Hruaina Eng radio program ngai thatu zong te chibai vek ule Sinfo studio tangin ritarin thlei kania zaina hian program ngi nom tak tak kan ngai thlaule ton nia kan program ngai thla kho masak per tur chu malzai ania Lalmuankimin ka nge na che ti hla asak ilo ngai thlang u Kanun kong min shuai turi Itu zau hi katan zuan Nun nar lo ni si He ko vel she o mahya Kalal pa min shuai zela Ivan ram en moya zuan Min shuai den nge yang ze O za tuan ram tan sa buat say ani sia he ko vel len lai kalal I swat zau lo chu chan nam na kong mi hon sa tu dang rengan ong lo he ko vel kalen lai apar moi na tetlani kalal cross su hai sanni swalam tuan zo ma ila kalal ba mangai na chua ni tinin min som reng chi an nen lam pan thei turi zak na thar min pele chi o cha tuan ram dẫu lâu dù chăn đâm na công min hôn sa tu dang re ngan ôm lâu ta lời ba mang ngày ngất xoang a som reng chen ni ti ni a chăn đâm na chang tu chút sang tu ri som na tu om ber mai chu lâu pom ve nghe yang se o cha tuan ram en moi chu lan sa te le na ram chu chan dam fa ta tan sa va buat sai ani si a he ko ve swat dẫu lâu chu chăn đâm na kong min hon sa tu dang re ngan om lâu chăn đâm na kong min hon sa tu dang re ngan om lâu tuna chuan Zaipawl zai kan ngai thlave thunganga is Phaileng Bial Zaipawl ten Hmangaihna khat Pathian tihhla an rem ilo ngai thlang u Krista himin Hmangaihzuali kathilung ang putak ni vela
suai ikan sa te chia turi palafa Hmangaihna khat Pathian nung nge chu ilo ni Lalpa sorata hun kak man lai po in Immangai nit nau te chuan ni thiren china Kasana amma min thum ru lo tu Hmangaihna rawpui lom in ka fa to ang Zaipawl le fakta ber Pathian nung chu ini har sat na le she om na mun in muti mala Ninna muna bin shuai ikan sa te chia turi palafa Hmangaihna khat Pathian nung nge chu ilo ni Rin om lo kin lalpa ka lo zui che a Anong na mun a chau hian ka long thang chi che Kaswana chia se lo min ngai dang la Irong bo turin om man siang thar le ro Zaipawl le fakta ber Pathian nung chu ini har sat na le she om na mun in muti mala Ninna muna bin shuai ikan sa te chia turi palafa Hmangaihna khat Pathian nung nge chu ilo ni Kam lai thale she om na mun a hi chuan Yom na nun tu ren hi alo om si lo Masilal pa ngen ka then ve hun chuan Kalung ai mi tui hi lom na a chang to ang Zaipawl le fakta ber Pathian nung chu ini har sat na le she om na mun in muti mala Ninna muna bin shuai ikan sa te chia turi palafa Hmangaihna khat Pathian nung nge chu ilo ni Zaimoi tak tak kan ngai thlato boka tuna chuan Thusawi ngai nom tak mai Millionaire ni theihna kawng ti Upa C Ramhmangaia soi ilo ngai thlang u Pathian thu ilo ngai thlang u Deuteronomy bung riat chang som pariata sum le pai de chua theihna petu cheu chu ama chu ani zo ka sin ti le mathai bung ruk chang som thum pathuma Aram le fel na chu zong masajok ro ti chuan chung zong chu apek bel chang cheu ati hi kan Bible chang lak chuan ni ta sela tuna chuan hausak na chanchin tha prosperity gospel chung chang hi lo soi lokila prosperity gospel hi kum sabi som pakwana le som ni na vela USA tanga ngai dan thar new thought lo chuak khan kan ram po aron tuam chove ta zel zirtir na a hian ril rudik rin na le trongka puan chuan chuan Pathian mal som na a hon tir theya taksa risel na te dam na le hausak na a thlen thei thu an warin alo dar chhozel ane Thusil turo pui tak tak ten sangkas go som riat chhovela tangkhan TV kaltlangin an soya
mihring te tan a thalam zela mal som don theihna ngain mitam takin kan tuipui ani thusil turo pui tak tak ten an ron soi zel boka zirtirna hi ministry engemaw muzat hian a theology an kalpui boka tin rinna pathian ne na thilpek chu mal som donna ani in an soi boka chuan chu mal som na chu adu tho deuh then khat pe chuan an ministry mal som na thilpek petu te chuan an dong bik ni ten an soi boka ni chuwang chuanin hi hausak na prosperity gospel kan ti hi eng tianga pomtur nge lali suan min zirtirna kawng nen chuan in an lo deuh hlek na a awma a chan chu kan thil ti masa ni lova ama du zong kan zom masak hi pathianin a du dan chu anin alang ani chuwang chuanin aram le fel na zong masatur kan lo nia abak khachu min pek bel chatur ane then prosperity gospel hausak na chanchin tra kan ti hi diklo 5 vek chuang ya lawa adik tam ema chuti rual chuan thu khatianga wang tu te mal som na vur bik turang zonga zirtirna khachu kan bible zirtirna den khan an mil chi lo bok ani tin sual tin reng bul hi tangkasum ngai na tin kan bible asoya hi ngai na ti hi sap tronga love ti ania sual tin reng bul ani theidan chu tangkasum kha vangai na ta hmangaihna du huam na thin lunga kha niin alang bokani chuwang chuan hi kan pathian kalsan na min kalsan tir thei tu ani awangin lungai na le nun seom na tam takha a thlen thei bok ani chuwang chuan hi kan film kur ngai na em ani boka lem hled na wang hianin tuar na hi kan rama te hian a thleng na sem ema ati theihna an ei ruk na wang ten mason na tur ang akal lo pha treu boka corruption do sinotina kan ti pokha asote mem rualin kan hril fiadan kan then sin talutuk khan ati sot turangin asor lo pha ni in ka hria tin eru theichin ina summa tho turanga thoklova anip ten hwai lut thin hianin kan rama hetiang hi ati luara chuwang chuan apoi lea hi hianin tuarna athlena ram mai ni loin ai rutu chung kwa nge ya po chianna athlen mek bok ani tin tihchhuah sen lo thalai in pe hi Pathian zara kan nga le maya lo mom khop maya chu sinot bot sinot missionary kan tir meka teng te po hian lak sen lo kan hune chuwang chuan heng te hi ngai tuain tent making missionary sinot mission botina ramthar botina arua man hi warzo ka kalpui hi atrul lein ka hria chutiang chuanin kan rong bol na kan kalpui zel apoi moa tin omzeneya kan environment hi kan hum hal angai lein ka seboka chu khovel bo ruak lum so zia sereng hian thingphun kan uara theitop kan chua poimo ani chuan chumi dota chuanin kan pathian thua hianin mire thei te lam tang pathian kan nei hi lomom le eng hi bible chang tam taka mire thei te
ahum halna an Tanna Ramhmangaihna hi kan hmu boka tin sawma pakhat pek hi kawhran mi te chuan kan ti tur ania kawhrana ni lo mun danga pek soimawi na te hetiang hi kawhrana pek khelngai lo ti na te fo thin heng hi chu Bible zirtirna nen hian in mil chia lo nin ka hria chu wang chuan kawhrana sawma pakhat hi pek nge turin in zirtir zelangu kan thupui hlawm Tawpna tan chuan Millionaire ni theihna kawng kha mi hausa tam takan oma Millionaire kan nei ve nual to lawm oma chuti rual chuan ani theihna kawng chu sum don na te politics apo ani thei bokang chu ati du tan chuan chu tiangang te contractor ti te khatianga khanan kawng ko ruaka kun na thok tu te tan hian kawng kual ombokin ka hria chu mani khan huai sandal ut sal tu pakhat ka be fu lau maya kung khat kha asala keji jathum somruk velani ku keji khat cheng sang kha jasarina sala se kan puntira cheng nuai ruk le sing khat sang ni lai mai lo nia kalom pui le mai khatiang kha kung sang thum nei tan chuanin Millionaire ani pui the ni ti kha alang ring maya chu wang chuan kut na tok tu te tan pom akong alo omani hetianga mi hausa Millionaire tam tak Krista chanchin thapwan darna tura Millionaire min pek tam hi kan Pathian hian a phal zong takani karinga chu tianga kan rama lo thlenzel theina tur chuan chanchin tha kan hril dar zel nan Millionaire an lo punzel theinan lalpan kan thui te malmin som sakro se amen tuna chuan duet kan ngai thla nga Ramngaihzuali le Lalbiakhuni ten i Khawngaihna tihhla mawi tak mai an sak i lo ngai thlang u Chiang ta kin min xia Ka thiên long chung ril ber ten nen lum hia Hi tan ka chan nem lo xia Ma se khong ai thu chuan min yai phal mul si lo Puto grore ma sonro lo hi Kanisha ka engkim misha Kapunga ro min resa lo ya Kamamo zo kangam resa ki Almutsuange katani Khawngaihna Chatningai itan thok chindu Sinun nan vui liama irong bol deng An sanai tong katsang chilal ba Khawngaihna maktak ya Shu chua mai lo ne Ka pu tak ro re ka chung ruang lo de Ka ni xia ka engkim ni xia Ka pu nga ro min re sa
Thusawi katani Khawngaihna mai tu khen bé xóa mong kha ta đã chẳng cái đó lối hay lâu bà sẽ khó ngày thu cả lâu tiếng khắp ba đã tê sầu xin đắm chưa cả lâu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ Thusawi katani Khawngaihna kaputong rawh ren mason rawh kani siya kain kim siya kapunga rawh min resa Thusawi katani Khawngaihna kamamo zo kang re saki Thusawi katani Khawngaihna Zaina program kan ngai thla khawngnung beratan Zaipawl zai kan ngai thla anga Dawrpui Vengthar Bial Zaipawl ten min humro ti hla an rem kan ngai thla anga Hruaina Eng radio program ngai hlu a min lo ngai thlak sak thin tu te zong zong chunga lom thu kan soya Hruaina Eng radio program hi Zirtawpni dar sari le chan ve tihchhuah thin ani a min lo ngai thlak sak le theu don nia in zawa in mang tra vek ule So
xóa dấu lâu chu chăn đâm na công min hôn sa tu đăng re ngăn ông lâu e ko vel ka len lai ya apar moi na te tlani kalal cross su hoi san ni swalam tuan zo ma ila kalal ba mangai na chua ni tin nin min som reng chi an nen lam pan hei turi zak na thar min tele chi o chatuan ram eng moi chu lan sa te len ram chu chan dam fa te tan sawa buat sai ani si a e ko vel ka len lai ya kalal i suat sau lâu chu chan dam na gong min hon sa tu dang re